Nichinah khan Umaisi khan a rawn chhiar tawh kan chhiar nawn leh duh a. Exodus bung 14 chang 15 Tin Lalpan Mosia hnenah chuan engvangin nge maw mi auh leh Israel a thlah te hi kal zel turin hrilh ta che tih leh chang 13 ah hian Hlau su awm hle hle mai ula Lalpa chhandamna vawiina a thawhsak tur cheu hi en ngawt mai rawh u, Lalpan a thu malsawm rawh se. Amen. Pathian ina Israel fate Aigupta atanga Kanaan a panpuina kawngah hian zirlai ropui tak tak Pathian hian min pek a lo duh a ni a. Mosian Aigupta atangin Israel fate hruai chhuah a tum a, mahse Pharaoh kha a luhlul tlat mai ni. Fatir tihlumna a thlen meuh chuan a luhlul zo tawh lo, Pharaoh meuh pawh kha a nem tawh a ni. Mahse chu a luhlulna avanga a ramina a tawrhna zawka hi vawiinah hian kan rilru awm se ka duh a, luhlulna pawizia a ni. A fa chauh pawh ni lo kha Aigupta rama thisen intah lohna inchhunga fatir zawng zawng an han thi phuk phuk mai kha mi pakhat luhlulna a ni. Chu chuan luhlulna pawizia a ti langin ka hria a. He thu ka buatsaih laia ka rilru a lo awmah chuan he kohhran pawh hian a tih tur a hria. Mahse vawiinah hian he kohhran hian luhlul a chhuah tlat em tih hi ka ngaihtuah a ni. He kohhran hian a tih tur a hria, mahse a tih tur chu ti duh loin luhlul a chhuah em tih hi kan inngaihtuah a ngaiin ka hria. Vawiinah hian han ngaihtuah chiah tu he kohhran ina keimahni chhungkuaina kan ti duh loh avanga luhlul kan chhuah tlat avang hian vawiinah hian kan fate nung reng chung hian an thi mek em tih hi ka ngaihtuah a ni. Uluk takin chu chu ngaihtuah teh u. I luhlul avang khan, kan luhlul avang hian, Kohhranin a tih tur a tih duh loh avang hian kan fate vawiinah hian nung reng siin an thi mek em? Chu chu a ni ang tih hi ka hlau a. Vawiinah hian luhlul pawizia Faro nunah hian chiang takin kan hmu tlat mai. I inchhung khurah khan, i fate nena i inkarah khan i tih tur chu i hre ngei ang. Mahse i tih tur i tih duh lo avang khan i fate hi vawiinah hian thaw reng si hian an thi mek em le? Hei hi a pawimawh hle in ka hria. He fatir tihhlumna lo thlenna chhana hi luhlul vang a ni. He kohhran hi enge vawiinah hian kan dinhmun tih hi kan tih tur hre reng chung hian luhlul kan chhuah em tih hi kan inzawh a pawimawh khawp mai. Fatir an han thi chet chu Pharaoh-a a nem tih kan hria a, Mosia leh Arona chu rang takin a koh tir a, a zan a zan a chhuak turin thu a pe ta chung chung mai ni. An saltanna atanga zalenna an han hmu chu Israel fate chu an lawmin an hlim em em mai heng zan boruak nawm dan tur zia te hi ka ngaihtuah a. Israel fa sang tam tak chuan an saltana Aigupta chhuahsanin hlim leh lawm takin ke an pen a. Mahse, ni thum chiah an kal hnu chuan tlang dung thui tak leh sang takin a hual vel tuipui sen an thleng ta tlat mai helai hi. A sir tawn tawnah chuan tlang khawk rawk tak tak, tlang dung sei tak chu a inkhawh zui mai a, an hmaah chuan tuipui sen lian lutuk mai a awm a. Chu hmun an thlen chuan Israel fate nunah chuan an thinlungah chuan manganna leh hlauhthawnna a lo thleng ta tlat mai ni. Chutiang hmun beidawn thlak taka hruai an nih avang chuan Mosia chungah chuan Israel fate chu an lungawi lo em em mai a. Hei hi Sinai, Sinai tlang panna kawng a ni lo va, kan thlahtute beisei Kanaan ram panna kawng pawh a ni hek lo an ti. Mosia hnenah chuan an va vui a nih chu. He kawng hi min hruai tumna kawng a ni lo reng reng, Kanaan ram kan thlenna tur atana kawng a ni lo reng reng, engati nge helaiah kher hian min hruai? tiin mipuite chuan Mosia hnenah chuan an vui thu an va thlen mawlh mawlh mai ni. Chutah chuan enge hma lam pan ngaihna reng reng a awm tawh tak loh hi. Luiah hian tlahlum tur em ni kan kal zel dawn, Aigupta lamah kan kir leh dawn tiin Mosia hnenah chuan chung Israel fate chuan an vui thu chu an au chhuahpui a ni. An mang anna tizual turin an hnung lamah chuan Aigupta sipaite an rawn thleng tep tawh a, an tan kal ngaihna reng reng a awm tawh lo a ni. Israel fate tan chuan kha zan kha zan lungngaihthlak ber leh manganthlak ber a va ni dawn chiang em tih ka ngaihtuah a. Kal ngaihna reng reng an tan khan awm tawh lo, sirah ni se tlang kal ngaihna awm lo, an hmah ni se tuipui a awm a, an hnungah ni se anmahni tihlum chak em em sipai rual an lo kal bawk si a, an mang ang a ni kha zanah khan. Thlaler lam pan tur Aigupta ram an chhuahsan tuk boruak hlimawm leh nuam tak nen chuan kha zan kha khaikhin chi a ni lo a ni, vanram leh hremhmun ang mai a ni awm e. Chutiang hun harsa an tawh lai chuan Pathianin a kalsan ta em ni? Hnai lo ve, Pathian chuan a mite thlabar leh mang anga an awm chu a duh miah lo a. An manganna leh buaina avang chuan an phili buai kher mai. Nile lui Pathianin a Mosia tiang hmanga thisena a chantir te chu an hre chang tawh lo a, a ti. Unau duh tak, ni thum kal ta vel lekah khan Pathian thil tih mak ropui tak tak a Aigupta ramah khan chi sawm zet mai kha an lo tawng tawh a ni, an lo hmu tawh a ni. Mahse ni rei lo te kar khat em pawh a liam hma chuan chung zawng zawng chu an hre leh tawh lo a, Pathianin min awmpui ang tih lam reng reng ngaihtuah chhuak kha Israel fate zingah khan an awm miah lo a ti. Chu chuan mihring nun hi a sawi fiahin ka hria a, Aigupta mite chunga hremna kha zo zai lo thleng te kha an theihnghilh zo ta a a ti. An himna leh damna tura an zinga Pathian lo chetna zawng zawng te chu an hre chang tawh lo. Vawi tam tak Pathian thil ti mak leh ropui an hmu chung pawha a miten rinna an tlachham em em mai chu Mosia chuan hrehawm a ti em em a, a lungngai a mang ang a ni, a ti a ni. Vawiinah hian unau duh tak Pathianin a min hruai tawhna te, Pathianin a min lo awmpui tawhna, mal min sawm tawhna zawng zawng te hi han ngaihtuah let ta ila. Nizanah pawh ka ngaihtuah a, he kum 42 Pathianin a min hruai tawhnaah hian lawmna tur hlir zawk hi a ni angem aw? Vui dawn ila chuan vuina tur chu ka nei ve mai thei. Mahse chung zawng zawng hliah khuh zo tur chuan Pathian malsawmna hi kan dawng niin ka hria a ni. Chutiang chiah chuan nangmahni pawh in nih ve vek tho ka ring. Mahse chutiang ang kan ngaihtuahna awm lo chang hian kan mang ang thin. Kan vui thin, mite kan thlir chang hian kan vui thin. Mahse, vawiinah hian tunge thlir tur dik tak tih erawh chu kan hriat vek tawh kha. Mosia chu mang ang em em a, a lungngai a. Helai hi ka duh em em mai a, mahse rinna nghet tak nei mi a nih avangin khawi atangin nge tanpuina chu lo thleng dawn tih a hre bik lo Mosia hian, mahse a hma lam pan turin Israel fate chu a fuih sauh sauh a ni a ti, a van ropui em! Chu chu rinna awmzia a ni tlat. Enge lo thleng dawn Mosia khan a hre mai bik lo, mahse Pathian a rinna nghat tlat mi a nih avangin, Israel fa a kaihhruai a beramte chu hmalam pan turin a fuih sauh sauh zawk a, a ti. Helai hian ka rilru khawih em em a, Pathian a lo che a nih loh chuan an tan dam khawchhuah ngaihna Israel fate tan khan a awm lo a ni. Mahse, chu thil thleng chu Pathianin Mosia a hrilh ang thlap a ni vangin Mosia chuan hlauhna engmah a nei lo va. Mosia'n mipuite hnenah chuan ti hian a ti ta, Hlau su, awm hle hle mai rawh u. Vawiina Aigupta mi in hmuh te hi vawiin atang chuan in hmu leh dawn tawh lo ven ti a nih chu. Lalpan a do sak dawn che u. Nangni chu in awm hle hle mai ang a ti. He thu ka chhiar a ka rilru a lo awm a chu awm hle hle hi he kohhran hian kan harsat khawp mai tiraw awm hle hle hi. Kan hmui kan lei awm hle hle tir te kan harsat khawp mai. Mahse Pathian thu pek chu Mosia kal tlang a, Israel fate hnena thu a pek chu awm hle hle mai ro ti hi a ni. Kan awm hle hle lo avang hian buaina leh harsatna te hian min chim thin em? Kan tih tur kan tih loh avang hian, kan tih loh tur kan tih avang hian harsatna kan tawk thin em? Chung zawng zawng chu vawiinah hian awm hle hle tih hian Pathian a rinna nghat tlat chu a tum a ni ngei ang. Chutih rual erawh chuan kan lei kan hmui kan awm hle hle tir theih te pawh hi hnehna kan channa tur atan hian a lo ngai a ni tih ka rilruah a lian tlat mai. Mahse har a ni tawh. He kan taksa bung hrang hrang zinga te ber mai pakhate hi tumah hian kan veng hneh mang lo ber chu nia. Mahse Pathian thupekah chuan enge awm hle hle mai rawh u. Vawiinah hian Pathian thil ti mak a lo thleng dawn a, chu chu thlir tawp mai rawh u. Lalpan engkim mai a tihsak vek dawn che u. Unau duhtak vawiinah hian keimahni na kan lo bei ve, kan lo ti ve vak avanga kan ti leh theih si loh avanga kan mang an kan beidawn hi a tam em em a ni. Mahse, Lalpa thu Mosia kal tlanga Israel fate tana lo thleng chu awm hle hle mai rawh u tih te mai hi a ni. Vawiinah hian he kohhran hian awm hle hle thiam dan kan zir chhuah hunah chuan tunai hian kohhran hi a thang anga a nuam dawn tih hi Pathian hmingin ka sawi ngam a ni. Mahse chu chu har khawp mai. Mahse Pathian tanpuina hmangin kan thei ang tih hi ka ring a ni. Kawng awm tawh miah lo. An hma lamah tuipui, an hnung lamah Aigupta sipai. Chutiang dinhmuna an awm lai Aigupta sipai ten an rawn hnaih chilh. An rawn nang ching dawn tak ngial a lan lai tak chuan an inkarah chuan chhum a rawn tla zep ta. Hei hian ka rilru khawih em em mai a. Pathian hian engatinge hetiang kher hian Israel fate hi hruai le? Heta ral khata sipai an awm lai khan khang chhungte pawh kha a rawn dah thei reng awm sia. Engatinge an inhnaih chilh lai an rawn thleng mai anga tih tur dinhmuna an din chauh a, chu chhum chu a rawn thlen tir le tih te ka ngaihtuah. A chang hi chuan kan lu lu lem avang hian Lo thei lo a Pathian kan au ngei theihna turin Pathian hian harsatna ruamah min hruai lut thin a nih dawn hi a tih ka ngaihtuah a ni. Heng Israel fate pawh hi an luh lul em em mai a, an hma lawka thil thleng te chu an theihnghilh zung zung a, chung avang chuan amah au lo thei lo dinhmunah helai ruamah hian a dah ni hian a lang tlat mai ni. Mahse maw, unau duh tak, heng Israel fate Aigupta sipai laka humhimtu hi vawiina kan Pathian biak mek hi a la ni a. A la ngai reng a, harsatna leh manganna ruama kan awm lai pawn Lalpa a ni em em bik dawn em ni kan tih hunah, Amah au lo thei lo dinhmun nia kan inhriat hunah chuan Lalpa hi kan hnenah a awm zel dawn a ni tih hi vawiinah hian kan hriat ka duh hle mai. Chhum zing chhah tak avang chuan engmah hmuh theih a ni ta lo. Chutah Mosia chuan Pathian thupek angin tuipui chungah chuan tiang a lek a, tui chu hmun hnih a inthen ta a ni tih kan hmu a ni. Zankhua in Israel fate chuan tuipui chu hlim takin an kan ta, van nuam leh dawn em? Heta Aigupta atanga an chhuah hlima an hlimna ang tho khan helaiah pawh hian he hlimna hian an chungah thla a zar niin a lang a, a nuam dawn hle in ka hria. Engkim ti thei Israel te Pathian chuan a mite chhan chhuakin Pathian thil ti mak ropui tak avanga lawmna hla an sak chuan van a thleng a ni a ti. Kha tuipui sen kama Miriami hoa Pathian fak hla an han sa kha chu chuan van a thleng a ni, a ti. Vawiinah hian hlim leh lawm taka Pathian chibai bukna hmanga. He fakna hla kan han sak hian chu fakna chuan van a thleng a ni tih vawiinah hian Kohhran ten kan hriat a tha hle mai. Hlim leh lawm taka fakna hian van a han thleng thin a. Israel fate chanchin i ringtu zawng zawngte tana zirtirna leh fuihna tura kimchang taka ziah a ni a ti thlap mai tah hian. Nang leh kei min zirtirna turin kum sang eng emaw zah kal ta thil thleng ni mah sela, nang leh kei tan hian he zirlai hi a la nung reng, a la pawimawh reng, a la tangkai reng tihna a ni. Harsatna leh hlauhawmin a tuam lai khan Israel fate khan dam khawchhuah beiseina reng reng nei tawh lo angin an rinna pawh a bo zo vek a. Mahse khatia an buai mup mup kar leh beiseina pawh an nei tawh lo laia Pathian thupek chu hma lam pan zel rawh u tih kha a ni tlat mai ni. A van harsa awm ka ti. Khawiah nge an kal tak ang? Engtin nge an tih tak ang? He Pathian thupek hi a ni em em lo maw tih mai awl khawp mai. Mahse, Pathian thupek chu hma lam pan zel ro ti hi ni tawp mai ni. Vawiinah hian harsatna ten he kohhran hi min nuai thin mahse, keimahni mimal nun pawh min nuai thin mahse, Mosia kaltlanga Pathian thupek ang chiah hian hma lam pan zel ro tih hi kan hnena thupek a la ni reng a ni. Unau duh tak, a va khawng em tawh u. A va khawng em hei hi. Kawng rual rem an thlen hma emaw, Pathian remruat an hriatthiam hun nghak a khawtlai chawlh a thiang lo Israel fate tan khan a ti. Pathian ruahman chu hmalam pan zel hi ni ti tawp. Chu hmalam pan zel chu nitin a than lenna Chutiang tawh pawh chuan a sawi fiah thei anga tih ka ngaihtuah a. Kan Sabbath School zirlai thuma hruaiah khan hetah ka kai hruai ka sawi tawh a. Mahse thalai kan zir hranga han sawi leh kan duh a. Zirlai buah khan Pathian anna kawnga Pathian nena len dunna kawngah kan thang zel tur a ni ti a. Kan thang lo a nih chuan kan thi a ni ang a a ti kan zirlai khan. Ka inngaihtuah kum 24 kum tawpah Pathian khawngaihna zarah piantharna ka chang a, chu 24 atanga 25 inkarah hian Pathian khawngaihna zarah thanlenna chu eng emaw chenah ka nei ve chuan ka hria. Amaherawhchu hmanah ka pianthar hmaa ka harsatna hian vawiin thlenga he harsatna keimah a lo la thlen reng mai hi ka ngaihtuah a, kei pawh hi Nung reng chung hian, pulpit tlanga ding reng chung hian ka thi a niang a, ka ti nizanah chuan. Ngati nge than hi ka harsat em em mai le tih ka ngaihtuah a. Hmana ka mang anna kha vawiinah hian ka mang anna a la ni reng mai te hi enge chhan niang a, kei hi ka thi mek zawk a niang a tih te ka ngaihtuah a ni. Han inngaihtuah chhin teh nang pawh. Ka piang thar i tih ni leh vawiin inkarah hian kum engzah nge tla tawh le? Kum engzah nge tla tawh le? Mahse i pian thar hma a i nungchang tho a kha vawiin kum rei tak kan thih dawn thleng pawh kan nungchang a la ni reng mai a hi kei nungdam reng nia inngai hi ka thi mek em tih hi ka ngaihtuah a ni. Thang thei lo, thang lian thei lo, hmasawn thei lo ringtu nih hi thi mek nun a ni ti tlat mai. Vawiinah hian unau duh tak nang leh kei hian enge tan kan lakna tur le? Kan training nia Vulte thusawi kha ka rilru a awm reng a, lian khawp mai a. Hmanah ka chak lo kan tihna ngai reng, vawiin thlenga ka chak lo kan ti reng hi enge chhan ni ang tih kha sawi a ni. Ka ngaihtuah kha thu sawi lai mek pawh khan kei pawhin ka sawi ngun khawp mai, ka dawh thei lohna te, ka thinchhiatna te, Hmanah ka sawi tawh, vawiin thlengin nga tinge he au hla hi ka au hla la nih reng le tih ka ngaihtuah a. Chung zawng zawngah chuan kei hi ka thi mek zawk a ni anga tih ka rilru a lian em em mai ni. Chuvang chuan vawiin hei unau duh tak, hmana i chak lohna kha vawiin i chak lohna la ni ve reng em? Chutiang kan nih chuan keini hi e thlarau lamah hian kan thi mek a ni zawk lo maw? Kum hi a rei lutuk tawh a ni. Kan thi tep tawh ang thenkhat phei chu. Mahse chuti chung chuan hmana mi kha vawiina min tibuaitu a la ni reng sia hi engati nge le tih keimah hian zawhna a awm a ni. Hmangaih Johana kha a dinhmun kan hre vek. Khawpui rifa keimahni ang ve tho a ni. Mahse kum li vel chhung khan hmangaih Johana a ni thei tlat tukin zingah ka chhiar a hei hi. Isua kha kum thum leh chanve vel an zui a, a hma zawng kha chu Isua an zui hma nun a nia, kha kha chu khawpui rifa nun a ni. Mahse chu kum thum leh a chanve chhung chuan chu hmangaih Johana chu a ni mai thei bik chuang lo. Mahse chutih lai chuan ka rilru khawih em em mai chu Pathian Isua Krista hnaih kha a thlang ve tlat, a kianga awm kha nuam a ti ve tlat a nih chu Johana khan. Chutah chuan chu hmangaih Johana a lo nih theih nan chhana chu enge a thaw leh hnuah khan a ti. Han ngaihtuah sin teu kum thum leh chanve vel rawng an bawl ho a, hmangaih Johana la ni thei bik lo. Mahse Isua thaw leh hnu ngaihtuah chuan kum li chhung vel ang kha ni turah kan ngai a. Unau duh tak, nang kei Isua hnung zui tura duh kan thlan ni kha a rei lutuk tawh a ni. Thang khat, thang hnih, thang thum a lian tawh. Mahse, vawiina kan mutanna hi a la ngai thup mai a hi kan inenfiah a ngai a ni. Isua Krista nungchang chuan chu khawpui rifa a nihna, a thinchhiatna, a dawh thei lohna, a chapona zawng zawng chu che thei miah tawh lo turin Pathian hmangaihna chuan a up bet hmak, a ti zeng vek tihna a nih chu. Chu nuna chu neih hi a chak awm ka ti a, nizanah pawh mut dawnah Pi Manuni Thuziah kha kan chhiar kha mi kal hmang chho chiah kha nia kan nupa tan a ni kan ti a. Chuta ka thinlunga lo lian em em a chu engtik ni emaw chuan he kan duh kan beisei em em hi Pathian hian min la thlen tir ve hram anga kan thih hma hian te chu kan la ti ta fan a. Enge pawh ni se engati nge kan than mawh em em le tih lai hi a ni. Vawiina kan buaina tura chu. Kawng dang leh thil dang hmangin anni chu a chhan chhuak thei teh meuh mai Lalpa khan a ti. Mihringin a kawng kan hriat tawh lo hnuah hian Lalpa chuan kawng sang khat a hria titu kan nih lai hian mahse Lalpa rinchhanna kawngah chuan kan pachhe hle mai si hi. He ka hi chuan awlsam takin a sawi a, a taka nun chhuahpui ah erawh chuan kei hi ka pachhia a ni. Mahse amah an rinna nge leh nge loh fiah nan hetiang hmunah hian Pathian chuan Hebrai mite kha a hruai a ni tiin min lo hrilh a. Lalpa ṭina leh Pathian thutiam rinna nghet tak nena Mosia'n hma lam a pan mek lai chuan amah tichak tura a mite chuan an beidawn san a, hei hi ka ngaihtuah ṭhin a. Karmsa lamah khan Arona chanchin kan zir tawh a ni. A hnaih ber, thlarau lamah pawh nawr kal ber tura ngaih ber khan a nihna takah chuan Mosia hi a phatsan a ni. Mosia tana hreawm dan tur zia kha ka ngaihtuah a. A mi Israel te kha chu lo dah tha ta zawk ila, Arona leh zelin Israel fate milem biakna kawngah hma an lo hruai phei kha chu Mosia tan hian a van hreawm dawn em aw ka ti a. Chutah ka rilru a rawn awm a chu unau duh tak hei hi ni tlat. Vawiinah hian e kan hnaih ber ber hian kan thlarau lam nun hi an ti hniam fo chawk tlat mai ni. Tlat mai a. A chang chuan ka nupui pawh hian ka thlarau nun a pawt hniam ni ten ka hria a, ani pawhin chutiang tho chuan kei pawh hi min ngaih ve tho ka ring a chang chuan. Han ngaihtuah chin teh, i nupui kha i thlarau lam nun than theih lo na ni em? I pasal kha i thlarau lam nun than theih lo na ni em? Han ngaihtuah chin teh. Vawiinah hian keimah avang hian, keimah avang hian ka pasal hi thlarau lamah thang thei lo em le tih hi nupui, kan nupui te hian in ngaihtuah ve ngai a. Chutiang chiah chuan keini pa te pawh hian keimah avang hian ka nupui hi thlarau lamah hian a thang thei lo em le tih kan ngaihtuah tel ve tho angai. Chumi ram atang chuan chhungkuah hian kan than len theih ka ring tlat a ni. I nupui kha i than mawh bawk a ni em? Ka pasal hi, a pasal hi a than mawh bawk ka ni em? Chu chu kan in en angai vawiinah hian kan hnaih ber ber hi e a nihna takah chuan min ti chau tun lo ni chawk tlat. Chu chu a chiang a ni. Zan tina khuma mu reng chung si hian, ni tina dawhkan khat kil chung si hian thlarau lam nuna thang dun thei miah lo nupa kan nih chuan kan inenfiah a ngai tihna a ni. Mosia pawh hi a dinhmun hi khawngaihthlak awm tak zet zet. Amah pui tura Lalpan a pek a rawn a chuan a phatsan a, a mite pawhin an phatsan vek, an beidawnsan vek a ni. Chuti chung chuan Mosia chu nghet takin vawiina kan zir lai ang khan Sinai tlangah vawi sarih a lawn a, chuti chung chuan Pathian hriat chian leh zual kha a la duh zel a ti. A va ropui em tiro. Vawiinah hian Pathian hriat leh hriat chian leh zual zel Mosia rilru ang pu a kan nei a nih chuan Pathian kan hmangaihna hi a zual zel dawn a ni tih a nunah hian a chiang em em a ni. Hmanlai Israel fate ang bawk khan kan zingah phun nawi leh mi sawisel hmang an awm zel dawn a ti. He kohhranah hian chumi phun nawi ching leh mi sawisel hmang hi kan awm zel dawn a, mi demtu pawh an lo awm zel dawn a, a ti. Mahse maw unau duh tak chu chu enge a pawi em em na? Chung phun nawia Midang sawisela dem thintute chu tumah Kanaan-ah khan an lut miah lo. Chu chu ni a pawina zawka chu. Chutiang zia chu vawiinah hian i nei a, ka nei a nih chuan Pathian chakna rinchhana Lalpa hei chu sim ka duh a ni. Van Kanaan luhpui tlak nun a nih loh avangin he ka phun nawi fo thinna te, midang ka sawisel thinna te, midang ka dem thinna te i Lalpa khawngaih takin min hnehsak rawh. Chu nun hneh lo chuan tumah hian van ka nan kan pen lut dawn lo. Chu chu Israel fate nunah khan chiang takin kan hmu tlat a ni. A chang chuan ringtu nun hi hlauhawm hlirin a hual vel angin a lang thin a. Tihngaihna reng reng hriat lohna ruama beidawn rum rum chang pawh kan tawn vek tawh ka ring. Hmuh theia thil lo lang chu chhiatna leh thihna chauh niin a lang a. Mahse chutiang zawng zawng karah pawh chuan Pathian thupek chu hma lam pan zel rawh u tih hi a ni. Unau duh tak vawiinah hian hma lam pan zel turin nang leh kei hi kan inbuatsaih thei em le? A nghawng leh a nghawng leh sawhkhawk chu eng pawh ni se, hlauhna in min man a nih pawhin Pathian thupek zawm chu kan thlang ngei tur a ni a, a ti. Rinhlelhna leh hlauhthawnna avanga hma lam pan kan hreh tlat a nih chuan helai hi a thu hi mawi ka ti em em mai a, rinhlelhna leh hlauhthawnna avanga hma lam pan chu kan hreh tlat a nih chuan kan hma a chhum zing hi a kiang ngai dawn lo a ni ti. Vawiinah hian hlauh kan ngah viau ni chuan helaiah hian Johana pakhatna ah hian ti hian a rawn sawi a, hmangaihna ah chuan hlauhna reng a awm lo. Hlauh kan neih chuan awm lo a awm a ni keimahni ah hian. Hlauh kan neih chuan keimahni awm lo a awm a ni. Hmangaihna famkimin hlauhna a hnawt chhuak zawk thin a, hlauhna ah chuan hremna a awm a, a hlautu chu Hmangaihna a la famkim lo a ni a ti. Chu chu Israel fate nunah leh kan nunah hian a thleng fo thin a ni tih kan hriat ka ring a. Rinhlelhna leh hlauhna ina min tuam chhung chuan kan hma a chhum zing hi a kiang ngai dawn lo va. Rinhlelhna chuan harsatna te chu a kian hun a nghak thin. A van mawi em hei hi. Rinna erawh chuan engkim ring chungin beisei chungin hma lam a panpui thin. Unau duh tak. Rinna chuan engkim ring chungin, beisei chungin hma lam a panpui thin. Pathian thuawihna chuan hnehna ropui tak a thlen thin a. Kan rinna hmang chauhin a ni vanram pawh kan thlen dawn ni unau duh tak. Rinna a van pawimawh em? Pathian thupek zawmna hian lawmman hlu tak a keng tel a. Chuvangin khawvel thil itawm leh duam anga lang engmah hian ringtu chu Pathian laka kan rinawmna atangin min hnuk hniam tur a ni lo a ni ti. Hei hi a pawimawh hle in ka hria. Vawiina kan neih roh sum te, kan in leh lo te, heng zawng zawng te hian Pathian kan hmangaihna atang hian engmah hian min hnuk hniam tur a ni lo a ni, a ti. A inhlut hleih lutuk, a inhlut hleih lutuk. Rinna hi engkim fiah taka hriat vekna a ni lo a. Rinna hi thil beisei te awm ngei a hriatna, thil hmu lo te hriat fiahna a ni a, Pathian thuawi mai hi a duhsak hlawh theihna kawng awm chhun chu a ni tiin helai hian min hrilh a. Unau duh tak rinna kan tih hian engkim hi kan fiah vek dawn tihna a ni miah lo. Amaherawh chu thil awm lo kan hmuh mai loh, mitina a hmuh phak loh ah thil a awm a ni. Chumi ah chuan beiseina nung kan neih tlatna hi chu chu rinna awmzia a rawn sawi fiahna a ni a. Engtiangin nge vanram chu, engtiangin nge Pathian a min pek a tuma chu vawiinah hian engmah sawi theih kan nei lo. A awm a ni tih erawh a ni tih erawh chu kan ring, chu chu rinna awmzia helaia a rawn sawi a ni a. Vawiinah hian van Kanaan kan pan mek a. Israel fa kum 18 chung lam zingah khan Aigupta ram atanga chhuak ah khan Josua leh Kaleba chiah Kanaan an lut tih kan hria a. Vawiinah hian chu van Kanaan kan pan mekna kawngah chuan nang leh kei kum 18 chung lampanga hi van Kanaan thleng lo thleng zo lo zingah hian kan tel ve ang tih hi a hlauhawm a ni. Kan fate chauh, kan tute chauh hi thleng dawn ta ni se, han ngaihtuah chhin teh u, a dik thei lo a ni. Chuvang chuan uluk takin inngaihtuah ila, he kohhran hian enge he hmalam kan panna turah hian harsatna hrang hrang kan hmah lo awm mah se, Pathian thupeka chu hmalam pan zel rawh u. Ka rilru khawih em em mai chu Joshua leh Mosia hnena Pathian thupek chak tak leh huai takin awm rawh tih kha a ni tawp mai ni. Chak tak leh huai takin awm rawh. Pathian hian min awmpui hi a tiam nghal zel ti tura thil min ti apiang hian a mak khawp mai. Mosia thil tih tur pawh kha a hau tak lutuk. Chutiang chiahin Josua kuta Pathian ina a nghah pawh kha hau tak lutuk. Mahse Pathian thu pek lo thleng nghal zel a chu chak tak leh huai takin awm rawh, i hnenah ka awm zel dawn ti hi ni tlat mai ni. Vawiinah hian unau duh tak hma lam kan panna tur kawngah hian chu thu pek ringawt a chu Pathian hian min pek a ni lo a, chu thu pek rual a lo thleng nghal zel a chu min awmpui a tiamna hi ni tlat mai ni. Chu min awmpuina chu a rinawm a, vawiin thleng hian nang leh kei hian kan chang chho mawlh mawlh a, kan hma hunah pawh hian kan inpekna thuk zawh poh leh Pathian ropuina thil tih theih zia hi nangmah keimah kaltlang hian a lo lang zel dawn a ni tih hriain hawh u, vawiin atang hian hma lam pan zel turin inbuatsaih ang u. Lalpana thu malsawm rawh se. Amen.